chutia Snow White in doi thiam Ravenna a hne nu chuan ama chu lalnu alo ni ta a ma se chu doi thiam chanchin chu soikim lo alo la om tlat mai atluk chiat ma chuan zan khat chu Ravenna le lalpa chuan che san khel duna chuta chuan Ravenna chuan lalpa chu athat tamaya ti chuan arang ka chak dar thlang lam chu apan ngala chutia lalber a thi nu chuan Ravenna chuan churam chu opin a unaw nu Freya chu akianga chuan om ve boka vuina hun an man lai chuan anin mit meidan atang chuan Ravenna chuan anaw le anrua chu anin ngai zong ti a rethiama zan khat chu Ravenna chuan anin ngai zona chungchang chu anaw Freya chu azota a ani chuan anrua nen chuan anin mangai hle ti in alo changa chutia che sa ne nu chuan Ravenna chuan klomna tanga a magic ria chu atum turin Freya chu atia Freya chuan a u ang chu ani ve ain ring lo thung ma se Ravenna chuan an thla ho chuan magic an nei vek thu hrilin Freya en pa chuan arai thu hril tamaya Freya chuan makati mel hle anrua chu nupui nei mai tur ni in Freya chuan anupui tur chu anrua chuan mangai tak tak aring lo thung ma se Ravenna in huana chu olsam taka ti toble mai chi ani lo thu a soi chuan anaw Freya chuan thil zong zong i hrelo ti pa chuan kalsana Freya chuan naw te chu a hring ta a anaw pom lai chuan anrua chuan le karon thonin ani chuan tlan bo puya aron soma in hutura soina huna Freya avakal chuan tuma mu turan lo om lo Freya chuan anaw te rum kang chu amutamaya man mo takin anaw te chan tum chuan tan ngal wata ma se chan man ta lo chu thil chu anrua ti lo ni in ani chuan du thlang the ni lo thu Freya chu a hrila a thin rim lutuk chu puak ke lo chawin anrua chu vura ti changin a tha zui ve ngala ti chuan malal ram din tumin khochak lampan chuan kalta a chipai te chu khothen khatte run tirin chuda no pangte chu anman khom thina erika le sarai te po manjinga chuan an telve a Freya chuan ayan kol na hnuaya chuan torna awm to don lo thu a soilai chuan mi pano pang pakhat rap chu muin aming chu tal ani a chung te angai awanga trap ani ti riat chuan Freya chuan mangai na chu narna thlen tu mai ani thu le alal rama chuan mangai nei chu khabur ani thu apuang ngal mi amai le ti chuan chung no pangte chu huntsman ni tura train ni in atira chuan an zeilo viau na in reilo te hnuwa chuan in sual chu an thiam thuaya Freya chuan a chimbuk mang chuan tunge a huntsman thaber ti chu alo thli renga an lo puitlin nu chuan erika chu in sual thiam tak ni in sarai po chu thalka thiam tak alo ni ta a tala chuan no pangman thar te chu lo boy puin erika chuan me cheno pang pakhat in lukhup tlat a mu chuan apapan hnaya chu no pang chuan Freya a lo awanga lo chuangam lo ni in erika chuan an fui phur vela ni khat chu erika ti chuan laldang chu tukzal le in lalukhum chu an ron hon le a zana erika leng kwal vel chu sarai chuan chemte in alo tina erika chuan man bedlet vele in anin du tamaya mangai na lipuya chuan an pildun lo chau ani ber sarai chuan a thri chu erika chu pein anin nei ani ti endir na na manga erika chuan Freya in an chungchang riat a lo thu soin sarai chuan sulai hmuna tang tlan bo mai chu arot ta a erika po chuan alo rem ti ve boka chutia damlai par an tlan dun lai chu Freya in alo mu ve ti reng an hrelo chutia jingkar ma taka tlan bo tuma an chuak chu huntsman dang te chuan anon hual tamaya Freya chuan patsan tu a an ni chu apua erika ero chuan in dawna tam tak an hne sak to thu soin zalen ve to chu phuain ti thung Freya chuan an thian te zong zong chu an hne ani chuan a chu a zalen tur thu a hrila ti chuan an ni chuan erika te pani chu an beiron ta a
ato pa nen an chang mei don nia hriata ka chuan ice wall siamin an ni chu a then sang ta a talan sarai a that lai a mu chuan Erika chuan chan du hle ma se a chan thei si lo ani po chu soi sain tuya an pe da dei maya Ravenai ne ani atanga kumsari nuwa chuan Snow White pasal King William chuan Erika chu ronjong moin dwarf pahni nayo na le agree faten poisa lo an ronjon pui thu a soi tel boka William chuan Ravenai ram ka changda thalang abo thu chu Erika chu aron thrila abo ma kar kha chung chu ram ka changda thalang chuan Snow White ati boy thu soin Snow White in sanctuary da tura a chipaite hatir thu Erika chu a thrila ma se an chipaite chu anon kile tolo awang chuan Erika chu no thui thiam tak ani awangin chu da thalang chu zong mua sanctuary da turin Snow White in adu thu a thrila Erika chuan Freya chimbuk chu a hrei mang chuan a vom ke choka Freya in da thalang rang ka chak about a hria to awang chuan khochak lam hnaya a chipaite da turin William chu a hril ngala ti chuan nayo na le agree fa hruain chu da thalang zong tur chuan an chuak ta ngala chuti lai mek chuan tala chuan khochak lama lal ram la om chhun po ne ani to thu le khochak ram pum pui chu op to thu Freya chu a hrila Freya in ram lak bel zel tur an nei thu a soi chuan tala chuan Snow White chu dochi ani lo thu a soi ve a Freya chuan Erika aladam thu soin a u da thalang manga ramzaw zok op adu thu a soya nayo na te chuan Erika chu nu chui thiam tak tak lawa puin fiam thu tho pa chuan da thalang chu khosak lampan pui ani an rin to thu an soya Erika ero chuan zan riak turin sipaite chu ram hnuai an lu aring ve thung arin ang nge chuan sipaite ruang chu ram hnuai a chuan an ba hmua Erika chuan chung sipaite chu an ma ni le an ma ni anin that ani ti a hria a ma se thalfang danglam tak a hmu chuan chumi te chuan da thalang chu an lange ni in aring ta a chuti an thian thuma zan rian eilai chuan tu ti hriat lo te chuan ron pan hnain boina siam an chak mel viau mai le ngal nayo na chuan an lo thu lo soin an thian pa chu Huntsman ani thu an ni ho chu alo hrila an ni ho po chu Huntsman vek lo ni in anin sual ta a an tam em awang chuan Erika chu chaklo zoka tangin pona an the chuak ta a Freya phatsan tua poin ti hlum an tum lai tak chuan tu ti hriat lo chuan ron chanin an ni ho chu aron tukzal loma ani chu abian hlui sarai kha alo ni reng maya atin rim mel viau mai le ngal Erikan makti taka en lai chuan ani chuan aron lok thruai maya Erika aron har chuale chuan sarai chuan a thian te pahnih chu lo phuar betin a chem chu alo tat liau maya ani chu Erikan athi to ti midang te bula alo soi thin ti a hriat chuan mi te khongoi na don du wanga Erika chu apua Erika chuan athi lai mit ngeya mu thu a soi ve thung sarai chuan Erika tana engkim huam thin thu soin ani chuan a phatsana angai tlat thunga tlan chu an tum tum khan sarai chuan Erika tlan chelai a mu ve thunga Erika chuan talan avit lai a mu thu soi po chuan oi du lovin ama awanga Freya in kumsari chung tanin a khung thu soin Erika laka phubalak chu atum ber ani thu soya Erika chuan sarai chemte chu chu sakin leya chuan a bo beta sarai chuan chemte dangin a hroka chuan an tin le a Erika chuan a thi ma a athil mu nun ber chu sarai me ani chuan thi mai po a hrelo thu a soya sarai chuan a bol sa chuan a to sakta zoka atuk zinga chuan sarai a thlak tel em awang chuan Erika chuan da thalang bo chung chang chu sarai chu hrilin zonpui turin a soma sarai po chuan Erika te chu da thalang chu zon mu puya sanctuary da pui chu atum ta a ma se chu mi zawa chuan kum khua anin chen to tur thu Erika chu a hril thung da thalang rutu te chuan an lo hral man a lo thu a soi chuan Erika chuan an thal fang po diamond ani thu soin oisa chu an ma mo ber ani aring chi alo
Freya in Aiswala chuan thil dik lo a hmu tir thu sarai chu hrilfi an tum le a ma se sarai chuan mangai na chuan natna ba ka then lo ti soin ani chu ala oi thei chuang lo nayona chuan an ma chuan thanga om thu ron hrilin thingbung mang chuan thang chu indifing tak chuan an ti pervel chata grifa chuan thang dang chu rap per ta tralin an zawai chuan thanga chuan an tang ta a sarai nen in si cheta anoma wang chuan erika ero chuan chutia tan chu poeti melem lo hle bromwin ni dwarf mai chia chu ron langin erikan an chu ani chuan a diamond chu apek tur thu a hril chuan dorinai chu kovin anni chu a chu ata a dorina in nayona tu in tu pek an tum chuan grief a chuan lo ngok zevin nayona chuan an du lo le tu no kwal vela bromwin ni chuan chu thalfang chu goblin chho ta ani thu hrilin goblin chho chu sanctuary atanga khotlang lam ram hnuai anom thu a hrila ani pahnih po chu hruai ve turin angena erika chuan hruai ve arem ti chuan nayona le grief te chuan chul an ti melem lo hle ti chuan long mangin khotlang lam chu an panta a nayona chuan atui alo in sak du le lo kwal ve la wang chuan dorinai hne na chuan ngai dam adila ani po hi arin ngai zong don ang hle mai erika po chuan sarai chu lo chai velin bromwin ni chu atai pani thu hrila sarai chuan enga ma lo ngai lo der vel ma se erika chu aldu ti chu hairual ani lo ram hnuan thlen chuan bromwin ni chuan lunglu a char ngal pang maya goblin ruang te po muin an kal zela lei pakhat an zo tlang hnu chuan ran ka chak da thalang chu an ba muta a sipai hawang chia khan chung goblin chho po chu an mani le an mani an lawin thata erika chuan tu man da thalang chu en lo turin a hrila chutia mai mi ching chunga da thalang lak an tum lai chuan goblin pakhat chu ron kalin anni ho chu aron nim nai viau maya bromwin thil lo char chu aron hrengal chata sarai le erika te chuan goblin chu an beiron ta a dwarf ho chuan da thlang chu wana tuamin an lo tan chiat pui ve boka atopa chuan erika te chuan goblin chu an that thei ta a sarain erikan athipek alo reng ti amu chuan ala phatsan lo ani ti chu a thethiam ta a goblin rual anon kalta ka chuan an tlan chewata ma se sarai chu anon man erika chuan ron chanin leiti chiat pa chuan sarai chu tlan cheturin a hrila sarai chuan kalsan du big lovin mei almang chuan goblin ho chu awakap ta a erika chu athi emoti in anlung a cheman hlom viawa chuta erika chu ronin ham chuakin sarai chu aron nui vurvura zana chuan mei chemin erika chuan arin le theinan enge ti ngai sarai chu azota sarai chuan ani mangai le chu alo tum to lo a sarai hriat kha chu om to lo thu erika chu a hrila ma se erika chuan a pom lo thung sarai in thil thalo tak tak alo ti to thu a soi chuan erika po chuan anin an reng thu soin an la in phu tok reng ani ti chu a hrila kumtam tak nuwa chuan anin dut vele theita atuk zinga chuan thli in da thalang khuna puan chu chem kiangin erika chu aron ti boi man trepa sarai chuan ani chu ron ti harin erika chuan sarai chu aring hlel dewa dot a hril ai chuan vitlum mai jok turin angena vurin anom na lai chu ron bo in freya ile asipai te chu an ron lang tamaya sarai chu freya huntsman lo nan rengin dar thalang an hmu theinan erika bula aron tir hi aloni a an lo in rol ve awang chuan dorina ile nayon te chu vura achan tir ngala a phatsan don ani ti hreng chunga sarai nun na ala zu awang chuan erika chu mangai na ina ti ata angaya erika ero chuan mangai na chuan to pa ne na achan tho thin thu a soi ve thunga athil soi chu adik lo ani ti entir nan erika chu thaturin sarai chu ati tamaya sarai chuan erika chu thalina kap thal ta top maya ti chuan da thalang le nayon te pahni chu lain an kalsan ta a bromwin ni le agree fate chuan
thalfang an han phoi chuan Erika chu aron har hlol maya a thria tak mai Sarai na lo kap chu ni in Sarai chuan tuma thel ngai lo ti hria in ala hmangai reng ani ti chu a hre thiam ta ngala Freya le a haude chu in lampan chuan hongin Nayon le Dorinai te po chu an nuk tel ve zel boka apin dana chuan Freya chuan Ravenai o hria in dar thalang apapan hnai chuan dar thalang atang chuan Ravenai chuan thu chu cham turin aron nge na Freya in dar thalang tunge khovela mel thaber tia an zo chuan maktak main dar thalang atang chuan Ravenai chu aron chuak tamaya Freya chuan makati in engtin nge ani thei tia an zo chuan Snow White in a tha nuwa khan dar thalang nen anin pum khatak thu soin athu chama wang chuan alo chho thei pha thu te chu Ravenai chuan a hrila Freya ilal thu thenga chuan thungalin Freya le asipai chakna hmanga alal ram lak let le a Snow White tha chu athil tum berani thu aron soi ngala chumitlai chuan Freya chuan athu lova Ravenai in asipai te alo tir chuak vengot mai chu angai dan ani lo thu a hrila Ravenai ve thung chuan zam lo tak chuan phalna lak ngai a po alo in da lo thu soya Freya chuan alal rama an om ani ti Ravenai chu a hril non le deuh khera ani la chuan lal thu thleng in lata tu hiau chung chuan anaw lal ram chu chu sak atum lo thu le tun din hun a thlen theina chan chu ama awang ani thu Freya chu a hril ve boka atu zinga chuan Grief le Bromwin te chu no pang ho rual chuan Castle chuan lu an lo tuma sipai te chuan an lo man chiang hle ma se an ma ni man tu sipai chu an lo tukzal ve mai boka Erika po chu Castle lu dan ngai to in tlang lama chuan alo lon ve boka ti chuan in chunga chuan zuang thla in a che chual te uvio mai le ngal Freya chuan a huntsman te chu Ravenai phuba lak sak turin an hril zet na a ma se an no pan lai atanga alo train chu to te an ni awang le afa ti ang maya an ni ho chu a en awang chuan ni thein a hrelo le dewa Erika chu Castle chuan lu drawin veng tu te chu thom nei mi alo chuan atukzal ma sa te te a ti chuan Freya chu tha tumin crossbow chuan kap ta a ma se Ravenai chuan a thalfang chu alo man chata Erikan Ravenai amu chuan mak ati kher mai Sarai chuan Erika thiltum chu ti lo thin sak tumin Freya chu abei ve ngala ani chuan a bejik mang chuan olsam tak chuan alo in dang le man ti chuan Erika le Sarai te chu man ni in chutia Sarai na phatsan tamai chu Freya chuan rathiam lo le a Ravenai chuan hril fi in anin hmangai wang ani thu a hrila ti chuan Ravenai chuan Freya chu Erika te pahnih ti hlum na thu pek chu chua turin ati a ani pahnih chu lalnu ma chuan hruai ni in huntsman dang te chuan phatsan tu ti in an lo awa Erika ero thung chuan mangai ne chu chaklo na ni lovin min ti chak tu zok ani thu an ni chu hrilin tala hne na chuan a huntsman pui te chu a u naw pa le a u naw nu ang thowa a en ve thu a hrila ti hlum turin an ni chu a hruai phei ta thowa Sarai chuan Erika chu lo tura hrilin akut chu avuana Erika chuan a than so theilo awang chuan ngai dam adil boka ma se Sarai chuan an thi nuwa po an la om dun zel don ani tin thi na chu anin hmangai na top na tur ani lo thu a hrila tala chuan a chem chu an ni san nung tur chuan an le kang tawa a ma se an rin lo tak mai chuan an phuana chain chu a sa chat ta mok maya tala thil ti chu huntsman dang te po chuan an lo thlop ve ngal chu vele Ravenai thin rim chuan an ni chu a magic mang chuan a bei tamaya Freya chuan thil ti chu top turin Ravenai chu a hrila ma se om zia om lo awang chuan a huntsman te chan nan ai sual siam le ta a Erika chuan hrian te chu dar thalang chu an lak a ngai thu thrilin ai suala chuan an lon ta a Ravenai chuan anaw Freya chu a chakna thuruk a hai chu sak to hnu po a ala chak tok lo chu alom lo hle a Freya ve thung chuan a u chuan engtiang takin nge a chakna thuruk chu a hai chu sak ti chu azota ma se Ravenai chuan a chang lo Freya chuan
da thalang atanga kau chuak tu chu ama ani thu le a thu thua om tur ani jok thu thil pa chuan a magic manga a chan na riat chu atum ta a fanu chu Ravenai ain ala mel thadon ti Ravenai chuan ria in chumi awang chuan naute pa anrua chu a fanu nge chu a tha tir ani ti chu a hrethiam ta Freyai ril runal tuk chu a thliak nop ani ber Ravenai chuan Freyai chu a bei tamaya aiswal po chu loke in huntsman te chu a bei chun zom ngala ma se Freyai chuan an ni chu alo chan le Erika le Sarai te chuan Ravenai chu ti hlum ngei tumin an beya ma se an hne lo na samai si Freyai chuan ron kwa betin vut langa chan ti ratum ta Ravenai chuan a puma alo chun tlang ta zok mai le apawara ria chua theina na anaw te nun na chu lak sak ani thu soin chuti chung po ama ang alani chuan lo awang chuan a thin rim hle Erika ron tho chuak a mu chuan mangai na chu engma lo mai ani thu Erika chu a hrila Erika chuan nangma hne nan chuan tok ani ti pa chuan a bei chun zom le ngala chutia anin bei lai chuan Freyai chuan da thalang chu vura alo ti changa chu vele Erika chuan a hrei mang chuan da thalang chu vom ke in Ravenai chu a voi ni nan hlom le ta Freyai chuan a mit thla a fanu a pom lai chu mu in Erika le Sarai te lim taka in ko lai en pa chuan a thi zui ve ta ngala vura alo ti chan to zong zong te po chu ron har chuak le vekin an zawai chuan lim takin anom ta ani